chuan frequency separation chungchang kan soinga frequency separation hi thil pawimawh lu tukania high and retouching khoi turte hemi portrait photographer tam phei chuan hriat nge ngaya taimak ve deuh te pawh ngaya thlalak te pawh han ti fai pe ya khami engemaw neu kha khoi masak ve te hi angai view ni ti kha hriat masak a tha ka ti chuan tuna thlalak ka ron da chu poi hei engemaw neu hi atam lu tuka hemi hi no fai masak ve ka ngaya hemi hi arei lo nan kano fai sa ka ron mang menga chuan hemi neu hi hei tiang spot neu hi an pai ma sa vek thin ni ti kha hriat sa khangai ve bokani chuan khoi tai tang in pai ti kha zona om mei thea hemi hi kan hriat tu chu hei he tlai spot healing brush hi mana awlsam bera hemi hi spot healing brush iwalata nga tekinan hei hi tilian ta ni chuan alt klika alt kha kan click ta tlai bul nai berami hi kan clone na tur khala don tina ni chu tian hai tin kan clone na abau hal mai chu ala shelo tan po khan hriat ve a thashim shim hemi neu hi chun kha chu du tokila ta hin no fai sa hingan kal don ta ni a hun arei lo nan kan ti wang zo kan ni e chuan tangang hei thalakin entaula nge uluk lutukin kanot big lowa angemo hemi hi ka khoya hi nakina po in hriat tura chu amam clip clap angzong khan ron ti ka tung hal lo a chan chu minol puin ka hriat thei dan tur enge frequency separation and tingen kala khatiang kha soi ka tum ber zo kan ni chan chu sapin an soi hian hriat thiam har a bikin ke ni ang tan po tong kan lo thiam vek lo a khatianga an explanation kha hriat thiam har lu tuk thina atam zok khami kan hriat thiam thei dan tur khan ron soi ka tunga chu akal dan tur nen awlsam deun kha garong kalanga ma se a practice kha chu ke mani in kan na ni ti kha ei kan theu don ni anga sabera chun ei kan thalak na chiming kha atu te po han eng thalak po khalo ni ta se in la lut ta ni chuan layer pahnih kan sim ber ngai duplicate layer chuan control le je kan metang voi khat voi ni hei hi layer pahnih kan sim ta chuan layer on zo ka hi law ti na mo kan danga athan chuan adu dana nang lo color ti te pon ron da thau ta khami kha ma se law ti kan danga chuan achung zo hi kha hemi kan thak na hetin double click mai tur high kan tileng high kan ti ta chuan law kan khoi ma sa law hei law hi kan click ka chuan filter kan kalang he ta in filter kan kala filter tangin blur kan ti phe don ti na ni chu chuan gasin blur kan kal leng hret hei hi akal na hi diklo chuan a boi thak thin gasin blur kan kalang chuan hei hi hret tur poi model mai pakhaton ta hian hemi radius hi ain ang lo nuai ta hemi hi hei number hi kan thalak phe moi tok vel ral nal tok vel anga ti vel khan man tum taila te kinan 8 to 10 vel hit an man dan tlang puin ya 8 ta da chinila okay kan okay don ni hei kan sei non le ang kha heta filter kan kala blura chuan gasin blura hei 8 ta kan da o chuan okay adi chu chuan high kan kal leng high kan kalta high kan click a chuan filter ani to loin image kan kal deang heta image a hian chuan apply image kan le tur apply image kan kalanga ta hian hei hi aron diksa thup ta chan chu keman kalo sim lok to te ni awangin khami kha in hriat sa tu chu nakina chun heting vekhin of don lo chun hetai layer a hian kan kalanga heta law kan sim to wangan alai takami law hi than tur hai kha than lo tur law hi kan thangang hai in than dei chuna dik don lo chun law kan thang ta channel hemi channel ti hian kan click lenga ta hian hei color thang ma rgb hi than tur chuan blending a kan kal leng blending a po he normal te ti hin ron om nakina chun eng bernge ron pek don ka shelawa khamia khan kan than tura chu subtract hi kan thangang chuan subtract zo heta nu engang kal da scale hi 1 ti pon ron mai thea ma se true da turani a chan kha soi vek lola awlsam zonga ti kan hriat thei dan tur khan soi mai kha awlsam ga ti chuan offset po hi 128 da tur 128 tani chu o asan chu 128 hi 50% gray ni wang khan ei kan thalak khoi nang khan awlsam dona thil kha dik ngal thup don ni chuan offset a hei 128 kan thlang ta okay kan kal leng chuan ti khan kan han ti zo ta chuan kan thalak pani hi nakina
nghe han ente khát tiếng han awlsam dan khan shift kan metanga hai le shift kan click ta chuan he ta hian hei kan group pa kan siam don ta nin group pa kan siam ta ti hian group pakhat alom ta chuan hei kan hong leng click khan mai ti hian chuan hai hi hei mi hai jok hi kan amit kan ti delang tai mi ta hi ti khan awlsam mai amit ti del ti khan hemi hi chuan an nuai jok hi kan khoi tur zo ni tai hi an nuai jok hi kan khoi ta hei kan va open a an nung ta ni chu nakina ta hian thil pakhat kan soi mai loka ta in haya kan kal le lok tai la hai hi hei hi normal da lo hian heta linear light a kan dam ngei hei hi linear light hi hei heta hian chuan hai kha kan off leng chuan low kan click a ta khan heta hian pakhat pawimawh em kan theih ngit mi lo tur aron om le don ani ta hian hei ngachina spot healing brush kha alai len click de spot healing brush hi man lo tur ani a thapera chu mixer brush kan mangang mixer brush kha om nain ang vek kher lo mai thia photoshop version azir kan hei heti hen aum ta ke chun heti version tharang ha ka da wang kan ti hian hetlai mixer brush kha zong ulain humeng brush a kan chun hei kan thalak kan ti lenanga chuan kan ten nge kan du lai kha tin kan not zeu don ani han tin han enzel ula thalak sen uklai deuh ta kha omem kan not zel ang chen thil pakhat kan hret reng tur chu brush hetian a phei zong no lo tur chu anal du lo ni thalak hi chu hret tur a chuk zong zel in a thei ram chuan kan not ang hemi chuk chho zong zel hian he ta kan not le a kan not zela a practice a kha chu in na ka ti kha hei nge smooth deuhin khoi ka tum san lo hriat awlsam nan le nol puina kan hriat theina ka ron soi mai ni in practice tam ve deuh to po ngai nga voi le khata chuan in duina chuak don lo nia khami mai bol ne pai chung te kha areya khami kha tam tak chu nan pei lo thina he ta kan not zela chuan he ta taksa ta point nakina hei adang lam na hi in ange in hu zelang na ma ni khan in not anga du thu sam ang chi chuna rong kal lo mai the he boy he tin kan not thu ka du thu sam ang takina kal don lo wa ma ro chu kal phung ha kan hri ta ngai ni chu kan a practice ka chu ke mani nakina kan na tura ngai taila chuan kan on le ta adang lam na thalam dang lam kan khoi kha dang lam na kan en chinam dain kan on off don chin ni chu en chinam hei thalak hi alo dang lam to hi kan no kan no khi arwal lawa maro chu khami kan no dan tur au zulai bi ka ta kha an tinge kan sem ro lang ti te khami inge ke mani mi thla chung hang kan no tang hai thala khi alo dang lam to hin tha thiam hemi hi frequency separation dang lam na tur chu nia taimak chu angai khop mai hemi ne una khoi tur chun amaro chu professional ho po hian thalak pakhat khoinan hi then chun darkar thum te darkar li don te manganom ve thau ti kha hriat tur ani thalaka zirin chu hriat ve shim angai tin hemi kan thalak a sei pa hi kan biang sei pa hi a thena chun diklo deuh ating lai lo pawng deuh te kha om thina khang kha chu liquify mang khan siam mai tur siam masak mai tur kha atira kan siam masak khan na awlsam ti kha hriat ve tha ka ti hei thalak danglam na hi hei in tha thiam mai ang aroin thak thang zau hi chu frequency separation awlsam taka kan hriat thei dan tur chu ani kalome